thok le khata sim chunga sipai rual ho chu an tre ta chiam mai benia mangang chuan kongkhar ong atang chuan silai chu an clear zota atopa chuan engkim chu are ta duk mai ani an thian dun chuan manmo takin anin zui chuaka pona sipai lo thalphungan mu chuan bena chu a in ti thei kher mai ma se ruang ho chu an han en chianga silaya ka hlum an lo ni reng lo makti taka an hoi kwal shrek lai chuan an pialoka chain heron phevuaya van nei thak takin simatang khan an ron har chuak lo tomate thian dun chuan manualin an lo ti top man hi alo nia chuti ni lo se chu engtin tak omang mo chuti lai chuan surgeon kha sim building a alo valut phei to a an virtual machine chu anauten building shana tangin aru kinan ron access ti asathiam ta ani alung oilo khermai an khola fill lo oma wangin toma chuan antivirus le system diagnostic an ran ngal zunga guard chuan an thilton maktak chu soi chuakin tiboi tu thil engemotak a omnia a hriat thu ala soi zui a thiante ero chuan an ngai thu tak sak lem hleilova adoi zep wanga ngain an nui liam pui mai ri ani toma chuan thil fellow lai zon chua tumin tunnel chung chu azok bi kwal vela an transmitter pakhat chu chuata alo tladai mai siam that tuma banglama pan lai chuan thom mak taka sheta a thom hriat na lampan chuan a phei zala nuama ti bik chia lo ni inalang chuti lai chuan an thian nu Jessica aronin khal thleng ve chia kongkhar chu honmayan tuma chunglama alowin kaldai boxi rang takin in chunglama an lon chhole ri van nei thak takin rangvakar atang chuan alut thla ta ani tunnel thuizeta chuan tomapo awak kwal zela room pakhat sipai ho in ngai sak thin na hi awa pohlol mai an transmitter da pakhat chu alo kang chheveka uluk taka a en fi lai chuan laiteron la phezeu le ngal abeng bula chuan phunri ni om takhi aron rile sur thin makti takin ahoi kol shrek mai an monitor da na room lama ero tlangwal hok lakho chuan mei chelam lai DVD an ron lek chuaka simulation khola chuan thunin live shot here an tum ani sim helmet chu an thian pa benia khum tirin vika chuan khol chu an tinunga thok le khata lamna hmun ni om taka hian saruakin alut hlol mai vika chuan settings tidang lamin sipai thuam a in bel tir le ta zoka anin thlir uluk ngal hle munom titaka anin endau lai chuan puana in khu thil engemoni hian aron pan ta zal mai le beniala chuan engma a hre hau silo chuti lai chuan Jessipo building chung aron lut thla theita a kailo na ron chhomek to manen chuan anin tok thut be seilo dawa an thian nu a muta ka chuan toma chu a surprise view nge an puta hriat lova sipai ho manrua an manruk dan chu soi chuak hau lo tura in hrilin an monitor omna lama khan anin zui pheita ani Jessie le vikate in nial deuh bab lai chuan screen a meiche mai khu hi aron lang thuta beniala chuan simulation program vekani ringin hlauna changpo ala hrelem lo uluk takin an hanin thlek kwal vel thul chutia anin din chil rang lai chuan a ngonga chain hi aronin valtariai riai mai beniala chuan hlauna chang ala hreder lo le ngal a ngonga chain in thlung chu a in phelle tazal zala thok le khata mai tuam nu chuan benia chu aron vai ta thut mai monitor room a chuan aka atangin thisenaron chuak ngal puata azal ngal roi bok engtin nge simpon lama chu tiang thila thlen thei tu man an hra thiam lo
simulation atanga lak chu ngalan tumna in an computer chu a in lock tatlata thila khol kham zota Benny chu voile khata aron ible choi choya reilo te a sim chunga ataksa chu nu bowina omta ani toma chuan sim data chu an load thalea Benny ala a serious tul mai boxi toma vek chuan himdam takala chuak le tur chuan sim chunga a omna location an hmu chuawata ngai baka game atanga an extra ka ngai thu an soi zat zata maktak main building chung hun sang te chu an bi kwalna a an hmu thei to mai silo Benny a bok chu voi khaddanga ronin thingle chora akoran han hlimnak chuan apum churak thak takhian alo kak duai mai kum kualai kalta a an mei cheti hlum tak kha sipai ho virtual simulation khola aronin lar niberin alang ama an ngai sakna hmuna nge khan Benny chu tron betin du thalin a soisa chumi hnu chuan inchung lampanin aron chhole ta Benny location an hmu chhuat theilo nan an building map ala modify dai zui Jesse mangang chuan a helmet chu phoi sak mayan tuma Vika ero chuan simata aron har chhuat to lo na chan sa san thu soin alo la rem ti chuang lo guard la chu hlau thon na in akhat to a an building rang chuan an simpo chu lu chil to nia a hriat thu alo soi ve chen le ngal engpo ni se sim chunga lu a an thian pa vazon hu phot chu an hnam saber ani ta ka wang chuan tomati lo midang zong chu man ro chang kang jok nen a siruk la in an thok chuak ta ani Jesse chuan ma ruain anin cover phezat zata building chung shim po achul de urup to bok nen anelom fashion lo hle Uncle Thui Zela Gartin Noi Lampan na tura soi kailon chu Jesse chuan a muzo tatlat lo uluk takin an han thlir du na chuat lai chu alawin char phui dai boxi an beidong chu an kaldar tangota chu vele an map chu in thren rangin an nula nei chun Jesse chu lak shanin ala om zui thei to pin an ko tur thin an thian nu chu an au ei thei ta ozong lo chu ti lai chuan Jesse chuan in hnuai lam alo zuk pan thlave thunga gartin hlau om na hmun nia a soi interrogation cell om na kha apan ta chat mai tunnel chunga chuan tu emoni kal liam chia hi azuk mufua film khur takin aum zui ngal zat bok video hi part then ni in adot lepo upload to ania comment box a emo video description a emo a link kan da kha click la en chun zom le ngal ro le